tuna chuanin but anga man thei chi muzalum kan phiaranga hei hun rei tak chung kan ron update lawa min hlutsak tu te chunga kalawm em a atirte a pathumin kan thananga pahnih pathum hemi atan dan te kha kan thei hil le to emo ka shelawa ti hian hei ti hian kan kutin akeng kak ta a chumi chu hei ti hian kan vet le ta heta akara kan la a he tami hi ti hian kan vala ani ti hian pathum chawin kan tananga hei kan pun chhawang sawmsarih ani thlengin kan phiarang sawmsarih ani aṭangin kan paih le ang chu kan lo endon ani ti hian kan phiaranga chu paih nga loin ti hian ama a hian hei ti hian kan lakawa ama a kan zukvit nan leng hei hi apun dan ani hian atop hi kan phiar zawang chuan voi sawmsarih hemi a in hi sawmsarih ani thleng ti hian kan pun chhawang a hmasa ber zela kan phiaranga kan punang ti khan a thenin in lo hlok pui em a katum tak karil ru a ka duhthu sam ang hlok pui tu pakhat tal po lo omse a tha ang ti in he video hi tling lo takin he channel hi karon siam ve ni tikhan kan ti zelang atop kha atopa pun tur ani lova ti hian tatang hian ti hian hmasa bera ani ta a kan hre thiamang chumo ti hian heng ang la phiar fung hi Amazon aṭangin ate online shopping aṭangin acha theya ke po in ka cha ania hei heti han shui anei ta a heng te hi aṭangkai em ani shui nei lo te phiar fung chi sang hi online shopping aṭangin acha thei cha tur a omani tikhan kan ti zelanga hemi in hi somsoi tun chuan hei paruk chawala ni ta kan ke size azir khan sawmsarih thleng kher kha angai lawani kan ke size azirin alen le tet azirin kha chu sawmsarih hi chu 37 bun ho vel size angani ta ni 37 38 kelian pa ngai pon an bun thei ani khan atop tuna kan englo le ta a tiam pai lovin ama a hian ti hian kan zukvit le ta chu pun kan pun chho zel ani chu ti hian kan phiar phei zelanga phiar pa nga in atop thleng hian phiar zel tur ani atira kan bul tanna kan vi le a chau khan pun tur ani tuna chuan sawmsarih kan phiar to a ti hian kan paih thlale char to don ani in sawmpahnih ani thlengin in sawmpahnih kan da bangang a hmasa ber hi ti hian kan phiaranga adot le chuan in hni hi kan phiar do bolang kan paih zelang ti hian khatiang ang ani khatiang khan kan ti zelanga atopa chuan va pai angai lova abul kan tran le a khan kan pai zelang in khat kan phiar hmasa anga chumi dota chuan pahnih kan vit do bolanga kan pai zelang chutiang zelin in sawmpahnih ani thlengin
kan paih thla ang ti hian in sawmpahnih thleng chu kan lo paih thla le ta ni li ruk riat sawmpahnih ti hian hi romol ang deuh khanin alo om thei ta ni chu ti hian table mat moi deuh te kha a phiar thei ta ni khang kha chu idea in hmanga la hraw deuhin hmanga tin he atlang hi hei ti hian hei moi deuhin alo chhuak ta kan paih na te kan pun na te kha chuan kan lo katanga hian phiar tawh lovin hriawin kan la ang a chhip tur kha alo ni ta ni hian hei hriawin kan thil ta ni in sawmpahnih kha chuan hriawin ti hian kan pot lu tanga kan pot zip dawn ta ni chu a dawk mai lo nan a nge nan khan ti hian kan thil phei le dawn ta ni ti khan chuan kan thui dawh dawn ani ti hian a thui te hi kan in zir tir tawh a ti hian ta hian kan la anga ti hian kan vit le anga a thui mawi dan te kha kan in zir tir tawh ta hei a chhip kan pawh bial lai te kha ni ta hei kan thui chho ta hei a thui dang ka hrilh chu ang khan hei in thui chho anal ta ni tuna hian a ke artui tur lai a kha kan thui dawn ta thui dan a kha hei a pawng lai a hian thiang kan vita ti hian a leh lam pawng a kan val le ta a bol lai i ti meang ti khan chu ti hian heti lai a hi ke artui kan han ti lai tur kha ani awangin uluk deuhin kan thui deuh bik anga ti hian kan han ga hi hei ti hian kan eng lo nga ti hian kan vit lo dawn ni ala kha a toy deuh hlek awangin ti hian la hranin kan zom ta a hei hi ti chin hi helai hian engma sui kan nei lo ni ma se hi nakina kan thup nget dawn ani chu ti khan kan thui chho le mop dawn ta ni hei ti chen hi kan lo thui ta a hei ti chen vela hian anga la lut dawn ta ni chu heti lai hian ado lo nang khan uluk devin heti lai hi nget tha devin kan thui dawn ani chuan ala kha ti hian kan thup dawn ta ni ti hian a phiar kal phe a hian ti hian kan thup ta ni heng
la thup te hi apoi mo ve em a kan shet ve mai atan por engemaw a sui chut lovin hei ti hian alang lo ta reng ta ni tikhan khatiang khan kan thil phei le mai don ni hei ti hian kan lo pe ta a kan mozalum sleeper boot ang type kan ti me ang chu kan lo pe ta a hei kan thui na lai te po kha hei ti hian amo em maya hei ke artuya mi a por te po kha kan thup to helaya apor thup dan kan in zirtir to kha khatiang khan la dangin phiar po in zom chut le khatiang ang nilovin entiang khati khang khatia kan thup kha heng anga akirdan anga kan thup akha anget to em ani hiana pe bukan han siam ta a hei ti hian a phiar chung a rei lova a phiar a awlsam boka tvn pa te thian kom pa te in ti hian but Mahni in to del na thatak mai alo ni bok nen kan pi le pu te tan po le kan fa te kan nupui pasal te tan te po thatak mai mozalum nuam tak mai bun nuam lutuk bok si kha kan phiar sak thei don ani clear tu ten hlok puina thatak in lo chan ka be seya du sak na ka hlan bok chuwa in zawai chunga ka lawm em e